Tisuan Yuri po chu a inson chuak ve don ta a mase asukai chuan a thei to pa bloom pui chu thlang zokin a unau nu chu a zui chuak ve talovani atuka member ten asukai inson chuak lo turan hriat chuan an hlim hle maya inchung na po chu awaya khoi ve kalovin until eina nok anti fai ngal zel tur thule insuk le thleng sil thleng chuan an pui tur thu an soi liam liama asukai chu lom thuan hril mol mol bok chuti lain dena chu nilenga company huna man nu in tlai taka aran hove che a chauti hria taka a thut nok lai tak chuan asukai chuan vapanin thok le khata dena chu a tho chuak le thuta an mazona dartboard chu tin ranin asukai nena chuan alai taka abur chatani chuan min dei du angem ati tamaya ma se a thil nga lawang chuan athu soi chu thenghil tura shilin kalson de atumani chu vele athu soi lo ngai tharu ring tu a member pui te chu anron chuak hloma athu soyan riat vek thu soya do pa chuan engtika changa asukai du chen nge ani te chu anzot loi loya chuta dena chuan an riat swal thu soi vatin chutianga ni lo kadu lo shim shim ti in chutianga ati chan chu asoi fia ta ngala ahla phwa chu president wangai thak tirin ani po chuan tha alo ti viawa mase number 1 din muna hlangkai thei tur khopa tha ani lo thu alo shilani dena chu mangai na lam hla phwa turin alo rona mase dena chu ngai zong la ne ngai lo shim shim ani awangin zirjian nan ti in dating lam chu ti ve china tumta a aril ruwa chuan asukai alan masak ber awangin a research atan in date puya som chu atum ta ni in asoya chu thuwa hria chuan asukai chu a thong hle anuwa dai zero an dan chu afala bia in thudik chu soi maila ithin lung chung ril tak chuan asukai hi eduani ti ro ti in azota ma se dena ero chuan kadu lo bok la thata ka phwa chwa theinan chawa som chwa kani ati mak thung zana chuan member te chu room pakhata thu khomin denan ahla phwa turatana inspiration ani theinan ti in an love story che uchu an soidia diata mase alung chia thlaklom emawang chuan dana be dong chuan heta om hi omzia om thlod lo eng inspiration ma ka mulawang ti in ngai tuana fi ma man theinan in chunga a chhota daya rilo te nuwa asukai chuan wazui chhovin dana ril ruha rukzia chu a sheverenga ti chuan botol chu la in bom chunga son ka tilu the ni chuan min chwa pui du angem ati vele ta a dena chu a thong chiang hle chuta asukai chuan botol chu atilu thei ta tak taka ma se dena chungoi vung vungin atopa zirtop nia a mantur thu chu asoi zewa rang takin achuk ngal nal mayani atuka chuan lam anjir na huna asukai chuan lanchawa pe a amo phurna nitel chia lo chunga awape ka wang chuan member te chu an lo lom hle ani ti chuan dena chu bia in mi tu emhne na changa thurona lak thule inde nan chuan sahuan chu achat berba ka atlom ber thu asoya dena chu ashil hai ngang mai chuti lai tak chuan yuri chu ei tur ne na ron thleng vele cha cheni bentana ei tur ron keng ni in bloom pot chu aron ken ke ve ngala member te po chu an lo lom hle ani anuwa dena chuan inde dan tur le ti tur vel te chu alo en kwal ve na sa hle a ma se a huna ron thlen chuan a member pui te chu an ron lang ta thup maya a shana chol an nei ngai lawa wangle indi thoven nan ti in an lo zui ve rup maya dana chuan engma a fil thei lawa wang chuan alung oi vak lo chuta asukai chuan dinamut fu vak lo chu alo muthiama member dang te chu kaldu bik na an nei ani chuan an ti tur theu chu lo ti san mop mai turin a shila tin Zirtirtu ani chin thuwa soi chuan member te chu an thong hle denan ala shil lo chewem ni a Zirtirtu ka ni thina lom ati chuan dena chuan zakve deuh tak hian ka Zirtirtu ni thin ti po ka shetola ve a alo ti vata chumi hnu chuan member dang te chu thil dang en kwal tura kalson sap sapin dai zero a ero chu ala thului tlata dena ngai dan ni lo lutuk soitlang top she box si chuan lung oi lo dewin in tur le turin akal san ve ta dayani chutia dena akal son nu chuan
Dai zero an asukai chu denan a dream ati hlotlin theina na fui chin tu a Zirtirtu soi chin kha ani le ni lo chu azota chu chuan asukai chu a thong hle Dai zero chuan soi chun zum zelin denata na asukai special zia le angai poimo zia te chu ashila azaya ngai thlak masak ber chuma asukai fuina thu soi te chu lo record vekin abeidon changa pianga dana na ngai thlak non fo chin thu asoya asukai chu denan tundin hmuna thlen theina ber pakhat ni ina soyani rewak lo nuwa dena po chu in turnen chuan aron let le to a Dai zero thu soi chu lo sheve man vekin athurukin asukai benga thlengta chu poyati thu asoya asukai nena chuan in thlak na sato tak zetani Zirtirtu na i tholai nen khai khen chuan mission hlak angini to alom atia chu athu soi chuan asukai ri ru chu ati hnual roi mai dena chuan asukai chu atha zongina in thla ka ti duna ania ma se a in soi fya ma in member pakhata bo thu chu anron soi thuta azong turin an in tender le ta hlomani lelama chani benten asukai unaunu eitur siam chu social media lama an lo post saka chu vele zan khathil thu leka yuri chuan order tu nga pha hle ti chuan festivala adur chu wahong ve in asukai puina angina chumia tan chuan asukai chuan nili chung chulala ka wangin dena chuan aru kinangai tak zet to a atel lo chuan in chu aru khwaya sha in zinga tho vele a lo betu le eitur siam tu po an to lawa ma se ari ruput mang chu soi chuak lem lovin angoi le tla thunga member te po chuan asukai le a eitur siam an ngai zia te chu an lo soi ve sap bok atu kalam an zirlai chuan khusaka in eitur chin tur thuwa shilhloma member dangte an phur em lain dena ero chu a phur ve hau lo thunga chuan lam siamin azui chuak ve pe thlod lovani an practice zo nuwa in an ho nu chuan choka adar thalang po tol thei to lo chu asiam thangala a chan po asuka in hona har sa thin ti a shet wangni in chu asukai angai thu azia alantir ve danani a arukin alo ngai to ave em top mai thinani chuta a member pui nowa chuan thil omzia chu she thiamin aumda na chang chuan asukai adu zia alanchian hle thu asoya waisen takin aril ruput mang chu hril top mai turina ron zui chu vele andana po chu in ngai to achiangin manmo takin asukai omna festival a chuan awatlan ngala awatlen chuan asukai chu alo thong hle chuta dena chuan athu soi asukai na hriat swal chungchang chu asoi fia ta a atha zonga in thlak danglam asoi tumna ani thule kong engkema ahma ai da ya atha zog thu asoya Zirtirtu an ilai khat chuan a hlau ve deuh thin thu soin englai powa malam pan thei tura chakna pe thin tu ani thu a shilbok chuta lom thu suinan ti in asukai akwa theile theilo zo tina bana phar chuaka asukai po chuan tim deuh tak chung chuan zoi muwa ngawa panin dena chuan nget takin lo ko a chumi nu chuan rang takin atlan hole ta dayani asukai akwa rual chia khan aril ruwa la aron langhal zut maya ina thlen vele laf song chu phwa than ngal charin zan khwa ina buai puya atuk zinga asukai run ho thoman shat chuan an hlimin asukai po chuan dena chu tukvela lo siam thata wang chuan lom thuwa shil zui tlailama chuan in chunga asukai chuan thom hnowa phawa chuti lai tak chuan dena chu guitar nen ron chovin asukai chu ala phwa ngai thlaktir masak bera du thuwa shila tin member dang tele president ngei po chuan tha an te tangang mai ti chuan ranking a po ma an son ngei be sin anen an record tangala an zo nuwa an dai zero chuan dena chu asukai adule dula uzod le in dena chuan katana a special zia chiang takin ka shia a atok mai tirngo tina chang ni engemaw zat aliam le hnu chuan an ben ranking result chu a en le theita a an vai mai chuan an thina phurang dup hle chuta number somriat pasari na a an om ti an hriat chuan an hnual ta ri maya hunan nei tlem tial bok nen engtiangin nge sang tak an thlen theinan ma an lak leng ti chu an hre thiam lo hle a ma se chuti chung po chuan asukai bok chuan a engzonga thlir sakle in hunan la nei thu le beidong lova atop thlenga an be tur thu asoya
kusakai po chuan lo chompuin Bloomin number 1 an ho theinan atop thlenga chanalag tur thu a soi ve bokani asukai chuan member te chu an hnualin an lungai hle don ti a hria a an practice na hmuna chuan ei tur avaken saka chuta dena po chuan leader ani angin a member te chu a fui thar le a hunan la nei thu le be dong mai lova theitop an chua tur thu a soi chuan member te po chuan an malak dan tur te chu an soi khom ve ngal sap sapa contract an renew le ngei theinan atop thlenga be chu an tumani lunch an edona an dai zero an dena chu ama zana athu soi atana asukai special zia asoi omzia chu zotin idu tina emni ti in azot le chen maya dena chuan chutiang ga soi lo shim shim tia achan chuan dai zero a chuan in ko ati ka shevere ngania o in du dun lutuk atile shama chuta dena zak ve deu chuan limviau na tura omlo maso na kala nei hleinem ati taringotani nikha chu ina an omlain dena chu a member pui takara chuan avapana adairia an chanchina zia chu chartirin a member pui te chu englai po angai san reng thule an mani zon chewa thatna le chakna an nei te chu alo ziak chuang veka ma se a ming hnuaya ero chuan engma azia lan velawa wangin dena chuan a chana zota chuta takara chuan midang anga quality nei velo ni a inhria thin thu chu soin midang zong a in alo inda niam thina chuwang chuan a chakna chu enge ni ti po a hri theilovani chumini chuan khusaka in thulom tak mayaron kenga bloom chuan a voi khatna atan live concert an nei tur thu chu soin chuta chuan lapahni an sak tur thu a soya dena phwa nu nung zok melody le an lam hasaber khamagen ti chu an perform donani chu thu chuan member ti chu ati hlimin phurna tharan nei le ta a an live concert chu akal tluang ani hlau chuan number 1 ni thena chance an nei sang hle dona an perform dan tu te chu an ngai tu ngal char charani asukai po chuan ngai dan alo nei ve chu soi chuakin member te chuan tha an ti tlang hle a ti chuan hun reilo te an la nei chu practice nan an manghal char chara chuti rualin mi ngai ven an hlo le zwal theinan live stream le social media lama po chuan an active chun zum zelani chuan in buat sai na chu an be se angei chuan akal tluang chho ve zela an ranking an han check po chuan lo tha chho ve shetin somruk na a an ve to ani an concert huna thlen ma ni lo ma chuan wandoi thlak takin member pakhat ru se a chuan a ke atina pal hlau maya an thona sat lutuka wanga lo na deu to reng chuni in midang tinwal tu ni adu lawa wangin alo zep latani member dang te chuan concert ma chu chol ha dam ri turin an ti a ma se inan thlen chuan a kena chuan zwalama panzel te chu mu chuakin asukai chu a hriat pui ma saber tu ani a hetiang chuan engtin nge I perform theyang ati chuan ru se chu angoi renga chu thila hlawa wang tak chuan alo soi chuak ngam lo rengani a member pui te an ron thlen kim hnu chuan damdoi ina an kalpui ngal wata doctor chuan karni chung chol tura lo shilin concert la chu atuk mai ani to sia a perform ve thei don lo ti a hria chuan alungai hle nima sila member dang te chuan lo hnemin stage cha a ve nge tur thu le ading theilo ani po in an mani chu an thut jok mai tur thu an soi sap sapa ti chuan an choreography thak dan tur chu ngai tu ngalin thu chunga perform chu an tum ta ni concert an nei hunarun thlen chuan be se ai takin mi chu an ron kal tha hle maya mi pui zinga chuan milar po lo tel ve in bloom en tur chuan aru kenaron kal ve wangani member tin an concert chu live apek chu ani tur thule president ngei po in alo en ve don ti an hria chuan an zam hle maya an mahun chu concert a chuan a in nga thui hle ti po an hri chiang ti chuan atopa stage cha chuan lonin thutleng a chuan an thuveka an member pakhat in hliam an omawanga thuchunga an perform tur thu an soi hnu chuan thiam tak main an hlapani chu an sata a dena chuan mi pui zinga lo thuve asukai lam chuwa hoi phein anui suk mayani an ho nuwa denan takara chu adairia pelet le a achunga chuan a thadna le thiamna ani te chu phek ni lai maya chuan lo zia khat vekin takara ana chiar chuan a hlim tak zetani atuka chuan ranking chu en thein omle ta a
asukai chuan beise sang taksi zam rude ubok si hian a phone atang chuan alo enve a an reng chu lo in apna sa to hlema se an hla melody di chu number 3 a alo oma asukai chuan a uin poyati pui hle chuti rwal che chuan dena kol ron luta chu vele asukai chuan apoi reng reng lo hun po ala top lova kan be nun le don nia ti in alo hnem ngala ma se dena chuan ranking chu en chiang me wamo ati chuan asukai chuan a han en thale ngala chuta le an hla melody chu number 3 a oma se come again zok chu number 1 na alo om reng ti chu awa mu ve ta che a an golber an ti hlotlin thei ta ka wang chuan an hlim hle chuta an dena chuan asukai chu mu ngala du thu shilin man mo takin atlan ho ngala awa thlen chuan asukai po chuan pon na dingin alo ngak ring to ani an pani chuan an han in ende wang phota ma se denan asoi don che atia a fence me che pakhat hian ron ko athudin adu hle thu chu aron shil tamaya dena a hoilet le me uchuan asukai chu in chunga alo lut man to ani dena po chuan azui ve ngala ma se nula hnena chuan ani po in a fence ani anga angai nat ve tho thu le chu bak chu be se tur om lo thu thlang takin na shil ma sa photani in chunga avalu chuan asukai chu pangai tak angala na lo tuma ma se de na chuan lo she thiamin lo thon na tur engma a om lo thu soin pangai tak anga lander chu atu lo thu ashila thil dang ngai to alawa ama chau chu en top mai tur ashil bokin alaka ari ruput mangjong zong chu ashil ta vekani chuti lai tak chuan member dang te po chuan ron thleng ve che a asukai chu an hlotlin theina na fuina Zirtirtu ani awang chuan lom thu shil molin an ben chuan interview tura som na an don ngal sup thu te chu phur taken an shila konsat nei le turangin na po chu an dong na sa hle chumini po chuan chhuale ngalan ngaya member dang de chua nu chuan dena chuan asukai chu athil soite lo shereng tur le lo ngak turin angen ani thathuma liam le nu chuan bloom chu an hlotling ta hle maya Japana ben lar berlo ni to in photoshoot le interview chu a in thlakin an nei de ureng maya achang le brand ambassador ni torin contract an sign de ureng to mayani chu mai ba ka an contract chu renew ani boka kusakai chuan abul tran na chawala ni thu shilin in ngai tlom le tai mata ka tho rim chun zom zela pai mo thu te chu ashilani interview an nei na pakhata chuan member pakhat hlim lutuk chu ding chuak thutin kan member parian na khala om ve se chu alom om le zwal ngotang mole ati thuta ma se member dang te chuan thut tirin in beng dai turin an lo shil watani khang hun chung zong khan de na chu athok ha berani a midangin inti hlim na hun an nei lai po in lathar ngai to areng rengin abu hai reng chinani member de chu ina an om man meu to lawa wangin asukai chuan in lama ti tura nei tlem to hle a achang le a unaw nu bula chuan valeng chenin nikhat chu yuri chuan dena nena an inkar chuan malama pan le pan lo te chu alo zot nol maya chutia yuri in alo sheve chu asukai chuan makati hle dena nena an in kwa khan yuri chuan alo mu ve renga indu om dun viawalom ati chuan asukai chuan tun hun hi bloom ta na hun poimo takani a abik takin dena tan ti boy ka dualavani ti in dena nena an din mun in thlau tuk chu asoi chuak zui bok ina alet le nu chuan po na kek lo dar nuai mai hi amu a makati hle revak lo nuwa member tam jok chu an ron thleng vele a chen an tlai deu tur thu te chu an soi boka chuta asukai chuan an perform le masak na ber tura zo chuan dai jiro chuan dena school local to na thina ani thu asoya asukai lo tho na thin ani to thama wangin an rola kal ve tur chuan som zuya ma se asukai chuan thil thalam sha ring tur an ilem lo thu soin anial thung chuta takamia chuan an member chuak ta akol thu soin skula an perform huna chuan ron en ve atum thu soya ma se chuti lai taka ejia ron lu chuan thil tha ani lo thu ron soi vele in min chua san towa eng in zom na ma kan nei to hle ne mati a engwanga bipoble nge ani chu zotin chumi chung changa chuan an in hnial zui ta shep mai ani chuti lain asukai chu chome siam tur om mai lawa wangin leiturina chuaka
Masi ruwa chu lo sur ser serin do maya tumlai tak chuan dena chu ni hliap ne na ron thleng hlo maya asukai chuan mi inan lo mu palang ti ahlawa wangin dena hlata chuan akal zela mase dena chuan awan ele zel thung ti chuan asukai chuan an school hluya an perform tur chungchang chu zotin entura akal ve theilo tur chu poya ti thu asoya mase dena chuan atan liaw liawa an live tur thu soin lo en nge turin a shil chuti lai chuan an hnunga kalte chuan blum chungchang chu an lo soimol mola chu vele dena chuan asukai chu alama putnain an hmu lo nan ti in ni hliap nen chuan an in hliap wata mase asukai chuan chutia dena nena in hnai taka an omlai chu mi tu emo in an lo mu pal hlawani chuan dena mai ba ka blum chu an ming che hle don ti asia a social media lama social an to kang ti te chu alo lo pui hle ani ina an let le nu chuan an veranda lam chu alo nok noi ti an va mu chuaka mi tu te namo lungan vom lu thin ani mel le arangin kusa kai chu aron thleng ve ngal thuaya member te chu an thom no pek tur shilin police in an chen fel ma chu hotela an omri tur thuwa shila asukai po chu au nau nu bula omri tur shilin a lo chu ala don chun zom zel tur thuwa shil boka mase asukai ero chuan chu mun en kol chu ahna ani thu soin alo om tur thu asoi ve tla thung hotel lama chuan denan asukai rangot chu angai to a in biak na nei puya to mapiangin di boy tu an om zelemo beturin hwai sen na anei tok le thin lo ni in soyani lelama member pani te chu an lo in hnial boy le meka pakhat chuan azirlai chu chhun zoma certificate ne nge ya tum lain a pakhat jok chuan blum nen ma hun an nei lo ni sia in a hun chu blum tan za a hlan lo ni in lo nga ya chutia plan dang alo nei chu a thin rim hle a atopa denan chuan wabeng dai hlomin atu ka an perform tur chau chu ngai tu a ri turin a shilani